zo true official channel la kan lo ma chu movie kan recap tur chu beauty tribe ani sani sompare ta ti chua ani a atir bera chuan mina changtu pa lo langa mel thave tak ler ve tak mai ngai zong po adu zat zat nei the ani sin ma sabera chuan abial nu pakhat na teina alen line abial nu pakhat a mel tha zia le adom zia a hril mol mot maya ama a atlung lu theinan ma se chu chu mai se dang zong zong pula po alo soi ve veka chutia anum dun lai chuan abial nu dagina rong khola kapi ania kan belok age ti in abum tu ve ve theya mangai na dam lai pial ra lan chen nuin aning ta dewa abial nu dang bula kal turin abial nu poisa le box chunga kondom pakhat lom chu ala a ti chuan abial nu panida bula chuan akal ta a awa thlen no chuanin khuwa athim to a atira chong kongka te akik vela ma se kongka chu maina ron honga chu wang chuan tlem chuan lau ve dewa ma se alut ta thawa abial nu chu spring deuh mai hian a lawin cheya mina chuan engema perform tu nei emo ati hiala ma se nu dewa chuan baseball bet hian a luwa chuan ron vada pop maya ni kho thelawin aum zuita a anuwa a harle chuan thalera aron hara a phone zogin aipte te ayan kuala ta chuanin a kondom lak le abial nu pali te thalak om khom na chu a mutel boka aum zia chu abial nu te hau chu nire lo te liam ta khan restaurant da chun choi turin aloi mu khoma ma se pakhatin abial pa thalak a han mu a an bial pa chu aloin angvek ani te na chuak ta a an thin po arim hle mai ti chuam phupalak nge an du ta a rohman na fel tak nein thalera chuan an lo da chu ani an pali hian thian an ni ti na ani chu ti chuan akal kuala akal po chuan thaler chu so san theilowa tui emo ti in leite chu a ea anuwa chuanin meche tribe group khathian an ron mu a meche pakhat an lal nu mai tom na chu apo thak sak ve ringot maya ma se sa langin an hruaya chu mi te tribe chu meche lal na tribe an lo nia mi pa chu chiar lo ang mai in an chei bola chiar lo ai noi nung mai in an ngaya achang le an vua achang le an du dan ta an ti kwal boka aom zia chu meche lal na ram mi pa noi chiat na ram alo ni a meche no pang pakhat hi alo kala tuye pedona motin alom em ema ma se chu meche no pang chuan a hmalo ka chuan alei bota veka tan in thinga siam chopa anda a mi patam takte de shoma ti em ema mi pa pakhat archaeologist a ming chu zinga ani research beitura thalela kal a thopui zong zong te an that veka ma se wa nei thak takin ama chau chu adam chuaka ama chu scientist ani an try pa pui thiam kan ti ang chi mai sia tho ania chumi chuan mal asom awang chuan aladam ve ani zinga chuan zanin hian mi pa thlan chuan nei don ti asoya mina chuan ama an thlan lo theinan ti in a mela chu an siam chekual vela zong te in siam chia ang soi ang main ma se abum tumna chu omzia om lawa sei sa chuan an foi chuak ta a ti chuan an spiritual leader hilda chu alo lam vela ti chuan mi pa ho chu an speu te chu an tan thum saka mai ro chu mina hun a thlen chuan tan sak mai lo chuan makti deuh chuan enta thap maya a chan chu a speu te chu alen em wang ani hilda trai pa chuan tiang an mu chuan an lal nu hi mutpui thei turin a thlem tur ani ti ani an lal nu bula a han lu chuan toy pakhat thlang turin an ti a zan romantic deuh tura angaya ma se arin dan alo ni ozong lo mai ama soi saknan an lo man saka natuar sil deuh thu min zinga chuan a chuak ta a thian pa zinga chu lo langin pui thiam bula chuan a hruaya am hun a thlir tira an pui thiam chuan in thil mak deuh hriang mai hian angoi vung vunga ama hun a thlir kha danglam ati deuh ani ange a hril chu thlathum chunga lalnu arai lo chuan a thidona thlathum ma a rai the ani point an thadon tho ani anun ngaya khopuya le lekha a theilo top tinani meche hawin an soi sakdan le anti du da dang kha a hreve zel boka chumi nuwa chuan jing cho atan meche hawin ahmania anei bang chu an ei ve a chuwang chuan chhorok dan tur angai to ta a ti chuan zenganen chuan rom man na han siam ta a meche hawrin na hlo chu an tum ta ani sin dang lo lang le in an si pe hau tu chuan an lal nu hne na taisa bi patlen chuan anon run thuai tur thu aron soya chuwang chuan anin rina chuan meche reng khat chu
in rem na siam turin atir ta a chu za da chuan changtupa chuan an lalnu ke de chu amali squal vela a chan chu an ro man na kha ti puitlin an du wang ani beauty shop tha ati thule hon adu thute chu a hril pa boka lalnu po chuan alo rem ti sak ve maya atu ka chuan in hlui ve to tak mai chu a thiam pa jeng anen chuan an antifaya anti zo chuan dor tu pakhat an hmua ma se mel chedeu mai an khuwa mel chepol tak a ber po ani mai thei ani asam te po an han tanin an han ti fai saka a mai te an han cheibo saka an ti zo chuan vur ang mai na war ta kuaka dangnam na satak ama chuan an muta a ti chuan an hnuwa mai chedang te rongkal zelin aron pan masaber nu merin thlang saji an hmu khan an lo pan ta sup mai ni hunte aliam zela mi pa po gai hlut an lo ni ve tana sin dang lo lang lein lalnu le chantupa chu anon langa beauty shop atraga a hlo chu in lalnu ei tur asiam saka maisedang alo chai thuk anga chai thuk ve ve han tuma ma se ani chu maisedang ang alo ni hau lo eng atan ma alo ngai lawa ama nei lo turin atita zoka chumilai chuan asipai pakhatin lalnu chu maicheno pangtuya tlak thu aron rila chumilam pan chuan angkal ta ngala ma se chu maicheno pangchu tui atanga anlak son hu po chuan ni kho hreloin a oma ma se changtupa chuang khopuya tuitla anti thin angin apoma apum chunga tui chu ati ti chu atumin chumi hnu chuan tui chu aron lok chok ta a ti chuan changtupa chu hero nga an ngaya an vor vela chu zana chuan lalnu nen chuan an mudun ve ta ani atuk zinga chuan me chetam takin parthi an ortira me cheno pangpo chuan a ortir ve boka chutianga an du sakle parthi an ortir om chun chu ani a chan chu chiar lo le tangkai lo anga mi pan ngai wang ani council meeting an han nei le a an cho le an ei le in tur le an ma mo thil zong zong kham khop kum dang ein an mutalawa a chan chu sipai pakhat chuan ron soi fe in me thaduin beauty shop a an kal renga chu wang chuan na thok te chu that chi in anom phata ani atia chumi hnuwa chuan general commander chuan an mel ma de chuanin an khuwa an run don ani ti a hrilta a chumi ching fel tur chuan an commander le sipai tlem te de chu ramria chuan an kalta a ma se an tumpui pa hi mi sual turu tak mi anin suala anin thalo chuan ngai theilo thalui tir tlat thin ang kha ani mi pakhat chau an chak tur ani ti zonga thula thin ani sin danglo lang le in mi sual pa chuan en thatu pakhati alo da reng ani an tui in tura chuan tur alo pola chubizan chuan changtupa le zenga chu tlan chu an tumzan alo ni ve boka meche tribe te chu boina an nei lai taka lo big bo san chu an tum dan ani lalnu le sipai ho te chu ramri pan chu nang kalta a amaero chu an pan mek lain an mel ma de chun anom be ta thuta tam tak chu an thi pha a then an tlan chuak thei ram boka changtupa le lalnu te chu le hnuaya an bi ruwa tu zan chu ta chuan an mang du na thil tam tak soin an ti ti a lalnu chuan an man lai chanchin te a hrila chuta an mel ma te nen an chuan anin beya thi na tam tak a thlenga rammoi tak ni chin kha thaler ram rawa an chuata ani atia chumi hun kan boi em lai chuan mi pa pakhat chakorwar a chuang hi lokalin inremna asiam theita a kumza lai inremna chu kalpui ani a amaero chu taida an mel malal pal ber chuan inremna chu abo sita ani chu thuvel a soizo chuan dum de lo thlawkwal hi an mu a atu khuwa alo wara an khuwa an han thleng chu a then lo thin a then pum nai nan lo oma ti chuan zenga nen anen muwa zenga chuan ngatinge tlan chu kan tum awanga heti nga tura ilo rai kher tin alo puta dai maya lalnu chuan an mani ti chevek tura angaya tha em chu adu big si laba chu wang chuan an khuwa chu chua san turin zenga nen chuan atita a mina chuan an ma mo ber laia akal san chu chi in a hrelawa zenga hero chuan I alutuk idu ang chuan tiro ati ve boka avoi ni nan avale le ta a om lo hlanin an mel ma te khan lo runin mei se te chu an la a an chak ani ti hriat nan mina chu sakorwaden chuan aron lang
ta a an lalpa chu malle malbeya aron chawa ti chuan an lalpa po chuan rem ti in anin be zui ta a atira chu nei lo em ema amai ro chu van nei thak takin a topa a that thei hlo maya ti chuan mina chakna te chu lomin tharei lo te hnu lo langin lalnu chu araya mina chu stage da in lalnu arai awang chuan anun hlan turin an din tira ti chuan movie chu atop ta ani